Khaile Geronimo crime video thar halo chuak le ta nu chui nagan tran main MNB car accessories kan mel hriat ti le lokong cheu I car duat em khatun lai motor cheina changkang ber chi ceramic coating te seat cover bucket fitting ti te le floor leather lining waterproof te anti sak thei chea tin sun control po an bel sak thei bok chewa woofer po an fit sak thei bok chewani MNB car accessories Bongkon Brigade Road Shalom biakin per shata son an oma shacheng du tan phone number kan tar lana hian an biak thei renge in lovador vele ngei donia MNB car accessories MNB he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thute hi internet atanga la khom anie kumsak ni September ni jinglam dar khat velen toa Rochdale Inglena ke kalna kong pakhata ruang an charnol mai chumi chu mei chian in kum upato lamania ruang charani thuan hriat vele amuna nu chui du de an thleng phei ve ngal ani a ruang va mu masatu Greater Manchester Police Department Detective Chief Inspector Michael Freeman ale Detective Inspector Martin Jeff ate chuan case atli ani don lo ti an hrethiam ngala a chan po an victim hliam tordana tang chuan poi khoi tu chu anun rong ve thokhat ti a chiang tlat ani a thi chan ber chu re hlum nin alanga stockings function hlum ani a thi chan berai ma chuan a hliam tordan chu ala rap thlak zoka a mai chu mu tlak om me lo khopin a chene hle tin amaya chuan phekhoka rana nu ni ngei tur hi alo om boka mani mi tha ruang diriam takan maya hanara kherte chu anun ron thlak over view mai ti chuan engma khoi chelovin an lo venga en dik turin forensic lam ho tu te lo thlen hunan ngak tari ani ti chuan forensics lam mi thiam bik sarathar kalile a hote an ron thlenga ani hi minamai ani lo kum som thum zet forensic investigation lama lo thok to ni in Tualthah na zanga chuang lo en dik to ania chu tenga tam ruang lo mu to chu ni chungin enga ti em nge mo victim mai chu ti taka khoi chiat mai chu le ati ve hial ani ti chuan ruangan charna kong chu mi pui kal tlang thelo turin an khar ngala chu ruang khoi na nung ber tu chu Tualthah tu chu ni thei wangin a tak sai mo crime scene thilom shim chu poimo vekani ti chu sarathir kelingai dan ania chu wang chuan samzai pakhatemo lazai them pakhatemo thisen far khatemo po ti chiata thiang lo ani top mai ni Rochdale vela hian ruwa sur hunbi awm lutuk lova aron sur le thutani chuan evidence ati cheviau theidona tin ruangan charna mun chun lo khu hul theini poin chu ringot chu tok lowang a chan chu chulai mun chu Tualthah na thlenna mun ni lovin khoya emo an tha nuwa chulai muna chuan an ron hnut chia chau ani theya chu wang chuan tuna alandan maya chuan chulai kalkong tluan chu crime scene ani ringot maya tin chu mai ni lovin mundang hlataka tanga an ron phur po ni theya chu wangin tundin muna chuan rain go away ti chuan hlapui berani lo theilovani tin zan thilani wangin film khurangai zual hlebok evidence chu te apia nga poimo zole moti mai turen thin sia chu ta mi da mu tham mang lo te chu a poimo mo lo ni thin tin ruwa sur hlau thona nen khoi muna thange ti hriat ala ni lo bok nen malak ol sam don lo top maya nu chui du de tan ko arit ngal ul mai ani victim ruang dan tang chuan Pawngsual tok ngei nin alanga thileng po chu tangkai theive kala ni wangin lazai themte DNA sample om theyang angte baka are lumna stockings ti sen kai noi mai te chu endik turin an latangal ani tin chu stockings ber chu poi khoi tu chuan akutin a khoyanga nget takina wandon ti chiana wangin uluk le zola endika ngai don ani nu si tu de chuan tu ruange ti anan chui zui ngala harasalu tuklovin tunge ni ti an hre chuak thoya chulai venga cheng ve tho kum samruk pangami Aileen Joseki aloni
pi ai li ni hi Rochdale khua zirtir tu pension ania mi za kain hriat po a hlo hlea a benga thatok to lo na chungin alain ti thalai ve tlata bengdar vua turan ti poin tloma ala deuh tlata a vua du bik tlat lo mi poi soi lo le tual thi tura in me lo berte zinga mi ti theo me a thi don zan hian a thian te nena anin kom hlim fo na mun anina changa hla lo te om pap pakhat weaver's arm antia akal lea he dori an ina changa in thum na vele mo chawa omania an len lu ve na berani chuta changa ho turan mu chu adam lai melan mu nu nun ber chumalo ni ta ani a thina ai tur ve reng nge niang zandanga chuan an ina hla lo boka tuai motal hian va thlain a in thlengin an va en liam sham thirania hemizan ber kher hian amain a ho thlat maya van doina rap thak takatok ta ani nu chui du de chuan an ngai tua a in bullok tak takathil thlengani wangin poi khoi tu chu chulai vengemo chumi khua cheng ve chu ni an ring phota tin a hun man thin dan te a len chua thin dan te po hre chiang takle lo en thla photo tu ni an ring bok tin chulai kong lun lo tak ke kal da kong ti zong hre chiang tu ni ala na wangin chulai vera lo kho sa photo ni arin om zual ani abaga hanrin thei mai chu thalai la chak thatak chu tenga mi rek hlum thei tu rual chu aniang ti chu ni le deuh top maya hriat thuia la har hle tin pi ai li ni zung bun lai chu abo ti an hre chuak thoya chu wang chuan ruk na nen ain kai noi thei nin alang boka a mai ro chu zung bun lo bo tel ve kher chuan nu chuya ti har sat theina chena om tlat mai dan naranin poi khoina hi chini angin a then thei dewa pakhat na chuan nun ron na wanga in tha nai mo thinrim so sang thunun zo lo wangte huat na na sataka wangemo phubalak na ta na in thana angte hi anianga a chidang le chu chandang pakhat ruk na te in rok nang chi te hi anilea amai ro chu he ke sai chuan chu tiang pani chu ain kop thlat maya tol thana nu ma te victim liam tordan te enin kan han soi ma sak zok ang hi a ang thea chu ti rolin zungbuna botel ve tlata wangin ruk na thil te po chu a ang ve tho sia he thil then na chan po hi enge nianga eng ang mi nge zon tur ti chu ala har sa de utlat ani a poisai mo athil hlueng mo lak sakatumanga anin chai boina lama ati lumpal ani thea ma se chu tianga ni poin chu ti tak mai ku than thak zui du mai chu ruk ru satlia ani theilo wang tin thil lak saktum ni se chu ti em a kut thak zui kherate chu a swal u chuak thak shim mai ani pi ai li that tu chu a mel hre te mo an chung te hial po an ni theu wangin nu chui tu te chuan ama nim nai deuh a piang chu chui chian zela poi khoi tu ni theilo a piang thai chiat chu namasa nei thain an hreta detective freeman ngai dana phei chuan chu ti em a kut thak tu chu an chung khat nai vai ni thein a ring lo chu ti rual chuan nu suina ko nga reng hian mai pal nei arem lova a hnuwa ani khalo ni takanga ti thar le ai chuan akim theang ber thu zo fia chu akong mangzok shimani chu wangin a chung khat nai le poi khoina thlen lai vela abulo om the om chi churin hlel vek phot mai chu an tumta an zona poi mo tak mai chu poi khoina thlen zan khan khoi ange an om ti chu nia chu zona fel taka chang theile hriat pui tu nei thlap te chu chui zui ngai lo fi hlima an ngai thei don ani laboratory lama po evidence an lak khom te chu uluk takin an lo en dik ve me boka chung zinga chuan victim thom no ne na in mil theilo khoi atang lo om nge ti hriat lo thom no mul tereute hi lo tela alan dan chuan samul puan atanga tla ani mela te hle ma se chu thil chuan an nu chui la ya poi mo na lian taka nei thei tlat lazai te thom no mul te hi in ang veka lang po danglam na bi kan lo nei fo thina chu wangin chu thom no mul ringot po churin hlel an man huna a thom no ne na lo in mil chi ani chuan tran chan thatak atling thei don ani arwang le crime scene vel endikata na thil tangkai thei turang angan lak fel nu chuan arwang chu postmortem turin an la le ngal boka anrin lok angein re hlum ani tin amaya chuan na takara na hnu ma ni ngei turin phikhok thla alang thea
tin a ruang en dik tu chuan a hmai an ra lai chuan alat hi lo ti a fin fiat hei boka pi ai lini hun top man dan chu arap thlakin alai na tom tak zetani misual chuan pitar kum sumruk pangami beng thalo bok chuna satakin kuda thlaka thamlo takin a hmaya te rapa chumi hnuwa ama stocking sak lai ngei mangin arek hlumta ani mel chu stocking sa chuan victim nena in mil lo DNA dang mu anin be sei hle khania chuwang chuan DNA sample an lak result chu an ngak hlel hle ni amai ro chu victim khana luwa hlema tuar na sa hlea athisen chuan chu stocking su abual hu de uvek khania midang DNA lo om theipo ni se ain chia pia vek dona mu ara sa le don ti chu hriat sani ti chuan DNA endik na tur sample an lak result chu aron chuak ta lo thona ngein victim DNA ni lo midang DNA pakhat ma an mulo tangei renga chizui tur thaber tura an be sei chu be sei bo le taria tinakinarin helman an ni poin evidence ngetlerin tlak ber tur chu an nei thei don talo ani chu Tualthah case chu mi puin an lo hrengal thoya chanchin bu le thuthar la khom tu te lam poin an vorlarin nu chui tu te thlen chin po an chui zui pe hle an veng le khotlang ta na mi tha le tangkai nok sak na nei lo ber mai chutia lo thingot mai chuan mitin abara khaya bazar nu ho zinga po ti danga leng me ulovani chuti lai chuan nu chui tu te chuan han zui chat turin hlel bulfu an la nei thei box silova Tualthah tu chu man lovina lo mek ti han shed ringot po chu ina tom wang na thamania mitin mai chu an chunga po thleng ve thei rengani tin hriain an triduk mai ani pi li ni mel shet nai vaile chung khat laina te thilan zo piang churin hlel zui turom lovin an mizon an ni theilo ti an fin fiat hei zela mishing rin hlel tur po an shetolo ani ber an nu chui tur nei chun chu crime scene an mu puan an charte victim maya phekok niak te chu ani deu maya chung tela a khai khin turin lel man phot nuwa tangkai chau chi ni boxia han in soi por na tur alawang ri le chu tianga mala ka zui dan turo meu lova chol khar ni zet aliam nu chuan thil rap thak tak a thleng le ta chulai venga tho chuan me se pakhat hian be atok vele tatlat mai inrin ni jing dar ule chan vela Michael Freeman chuan chubi chungchang report chu donga Baron Street antia me se pakhat hian Pawngsual to thu anron shil ani chumi mun chu mun re roi in hlui lian zet din khup na munania thilom zian an hriat chian chuan chu tianga rap thak le thisen chuak na sa chunga victim adam chuak chu makanti hial zokani victim chu chemte mangana sataka ngai sak ania kuthak tuin akal san hnuwa konglun lai dewa engtin tinemo aron wak chuak thei shama alo muma satu phei chuan korasena hai mo ti hial ma se anan hriat chian chuan koralo hareng reng lova a hmaile taksa thi sen chuak chuan alo bual sen ne lutuka korasena hai mon lo ti zokani tin alo tlang san deuh nu phei chuan a thi sena chuan a sat ema wangin chulai mun chu thovinan bom luai mai ani chunu po chu engma thil ti sualemo minang nenin mu thiam lo nai mo po an nei hriat ani lova a thil ton chu van duai wang liao ni in alang chu thil then na mun chu police te chuan khar ngalin nu chui tu te endik turin an lo venga chhun lama mi puizi hut na mun ani wangin bollo chi sang atamang reng hlea zial bungte thil fu na korte le phekhok niak te mu tur atam hle eng ber hinge an chui lai nenin zomanga enge poimong ti thliar fel ringot po na atling tak mewa ti chuan chungan thil mu zing la thar lam deuh ni an hriat tele danglam deuh te chu uluk taka thliar sangin endik turin an la rista top mai ani chutia na hau tak bon turulu tuk mai an tholai mek chuan thil poimo heavy uchuak an mu chuak tarup mai crime scene von ban pakhata chuan kutla ni ngei tur tisen kai hian mutalau maya chu chuan victim kutla ani theya an misual zon lai kutla ani thei bok an misual zon fingerprint alo ni hlau chuan thil tangkai takle evidence poimo takani thei dona tin a fingerprint mai baka
DNA sample tan thi sen chu an la tel tangnal boka victim kut thlai mo a thi sen mo lo ni lo chuan an misual zon lai thi sen le kut thla ani theina chance a sang hle don ani tin thil chin sia tlak le danglam deuh an hmu chu pheikhawk hniak tharlam bik pakhat an hmu chu ni chu pheikhawk hniak an hmu chu plaster of paris mangin an han luana aro nuwa an khole chuan pheikhawk hniak chu chiang takin alo lang ta ni ti chuan laboratory lama endik turin chu pheikhawk hniak chu an keng phei ta fanga base na po asang hle chu ti rol chuan pheikhawk hniak an hmu na lai chu van tlang hmun ani mio wangin la thar lamin an thil chui lai nen chuan in zom na om ngein langma se midang dai hniak polani thei thowa mangtang kai tak tak tur chuan rin hlel bulfuk khal tha cheng chong an nei photalangai ani victim chu medical team lamin an boy som nuwa nu chui tu de chuan an khom veta chu van doile tok nula khongai thlak tak chuan thu poi mo tak soi tur alo nei hlau mai misual chuan min en chuan I thi ni mai hei aya rap thlak po hian ka cheto ti shero tin a vaunin a soi chu thil chu a mel modu lo wang le a mel chin chia lo wang ani theya tin a thil ti me ka chuan in thiam lo na le zana nei wang ani thei bok a ma chol kar ni liam ta maya pi li ni chu rap thak takin tha lo ni to tu na chu tiang de ubok poi khoina lian taka thleng le ta nia thu thar la khom tu lam tan han tui pui lo chi ni to lo nu chui tu lam lain rin hlel tak ngel pon la nei ei lovania tin victim te la in zom na nei mi lo chu tiang an chunga che du tur chui don ngai na po an hriat lo ve ven ni boxi mitin abikin mei chia te phei chu tiang thil tuar pal ve thei vek ne in hriat na lian takan lo nei chhota an tre dui to mai ani tin chan chin bumi te chuan chung poi khoina pani chu in zom na nei le poi khoi tu thu mun chet na ni theyangem tin zo na khir tak ngai nom ruang reng tak si an lo chop chuak ve reng boka tin misual chu Rochdale mi phil mang da Rochdale Ripper ti minga rap thak zet an lo phua sak le der to bokani mi puitan chuan om hle hlengam na chi zia zang ani to lova lady so phei chu han en mai poin an hlau heavy ti hai rol ani lo tu ma zanan chuak thangam lova an thil ti reng reng chu soi chuak lo ma se chitruk nan nei ti hriata an kongkal te chu a thei china an kal ho del to mai ani tin chu tiang a chan pom lo ati tu po rin hlel turom box si lova poi khoina thleng chuan khotla nga in rin ton na ati bo zowa poi khoi tu chu tu po an ni theya atuar tu po an ni thei vek ti anin hriat miwa wangin anin ring hlel ton deuh thu ma chunom khoveng po zirtir tu exam veng mit meng ang main an misual soi hi ni reng lo mo ti mel hian anin mel deuh thup to ni bera mi patan po chas bem thlengin a ngong thei hial mai thei chu wangin poi khoina danga thlen le ma misual man chu a tru la ni top mai ni chu tiang bo ro kara chuan nu chui tu te chuan rin hlel report ne pon dong chho chana amai ro chu tiang an rin hlel te chu an chui zui nuwa an ni lo ti an fin fia thei zela han sik chat tur an le nei thei mi lo mai chu ti lai mek chuan laboratory lama tangin an pheikhawk hniak endik result kha alo chuak veta chu pheikhawk chu Nike Air Force pheikhawk size number 10 ani ti an ron soi chiang thei ta amai ro chu an thil hriat chhuat thar chu hlute ma se misual man chuana tan chuan om zia la om nep khop mai Nike Air Force number 10 bun zong an chui don chuan thokhat laia aizola bit red t-shirt nei ho zong khom tumang velani don hau tak lutuk eng poni se an rin hlelin Nike Air Force size number 10 alone nei ni hlau chuan rin hlel om zual bik huang a arin lu theyanga tlem chuan nu chui na ti ol sam theina lai chin om ve tho mai ti chuan chu tiarin hlel tur zonga an man hlel mek na lama chuan tun hnaya chulai vela chuan chu tiang deuh poi khoina thleng danga la omem ti an let trulin an hreta ti chuan case file sang an van that te chuan an en let le chara chung case sang a chuan thil thlen dan te victim in thil thlen dan an soite an mirin hlelan kom ten an soidan baka evidence sang om the te chu chik takin an zir zela chung zinga chuan
an mit la em mai thil pakhat an mu chuak le ta hlol mai an case enlet pakhat chu pi aili ni tha ni dan le Beron Street a meiche pakhat Pawngsual le kutthla ka ni dan te nen khan in an na lian takalo neya chuta an mit la zual em mai chu case a victim thil soi chu ni chunu sedan chuan ama khoi tu chuan min en reng su ti na vau ti alo soi vele chia Baron Street a meiche Pawngsual du pa po khan chu tiang thu chia chu lo soi ve to ti a victim hena tangin kan hriat to kha chu case su zing lama thleng ania zing daruk le chan vele sari le chan ve in kar vela meiche pakhat chu exar la kal ni ve mai lang mi pakhat hian nung lama tanga ron be thutin na satakin kuda thlaka a Pawngsual zui bok ani chu mi sual chuan side o makenga nula bra chu phel sakin akut phuar na na manga akal san don chuan zani thleng chiarla zani chiar thlen ma chuan hoi chuak mi su tin a vau zuya a mel en mi lo turin ati bok ani chu tenga thil thlen dan le poi khoi tu chet dan an chut neu chuan in an na lai tam taka nei nin an hria a mel en lo tura a vau dan te mei chemal tlat a thlan chat thin dana te an thom no in bel lai manga kuda thlak dan te a mel an en chuan an shok zai cha a vau dana te chuan pi aili ni re hlumani dan te Baron Street a meiche pakhat khoi ni dan te nen khan in an na thuk taka nei nin an hria konfi takin misual chu thumun ani e lati chat thei ri lo ma se chui zui ngai tak ni chuan an ngai nget ta misual thumun ani thei ti po chu thil ni thei ni in an ngai nget ta bok ani ti chuan forensic expert sarathar keli chuan chu case evidence poimo tak victim phuarna na ahman abra chu enfia adu ta Pawngsual case ania chu bra chu poi khoi tu chuan a kutin a khoi nge don ti chianga chu ti ni chuan chu pa kuta chuan mi pachi kain bra po chuan a kai chhon theina chan sang taka omina hria ti chuan uluk le zuala en dik tur chuan laboratory lama an thon phele ta ani thomno mi pachi om lo en na tlang lon ber chu acid phosphatase testing an tia damdoi man tur big chu tuine na polin until en dik tura chuan ati hnong to ko velin anan phu theta chumi nuwa abi ka man tur lekha mangin anan dep kwal lea chu lekha rong in thlak dana tang chuan mi pachi kaim ti chu an hre thei thin chu tiang alo mani chuan DNA test na tur sample an la le ta thin ani chu ti an victim pathum te chu mi pakhat kut tur ani thei tian ngai to chuan nu chuan tunami meiche pathum kher lo po a chet na case dang polo om nual ton ringa tina sim mai in an ring lo bok chu wang chuan mi pui chu film khur tura chain meichia phei chu ni tlak nu chuak wak lo sham turte mania mun re lai kal lo turte in thuron an ti chuaka chu malak na chu tha ema police lam chuan an khole tui sahim na khan ngai poimo ber tur ni renga chu ti rual chuan a ma po an hlau thon to sa na kalain chu tia film khur le zual tura police lamin thu chuan an siam le ta ka chuan mi pui lam chu an phili heavy toa super phili ultra pro max an kai sang chongal thot ani ber thuthar lakhom tu te lam tan ve thung chuan chutui le sial berai point a sial zok toa Pawngsual in thana rinhlel turom lo ti velte chu chombo ka hob bokan soyang main an tan thon thungai nom siam na chance tha ani ve tlat chuti rol chuan hloknan lo tel ve ba ka tangkai na an nga ve tho maya nu chui tu de che dan akipakoi mi puite hriat tur an pon chua khan nu chui tu de po pressure siam sak avea an che chual zeu chuan mol pho theina chan sa sang vet lea chu wang chuan in thla da thiang lo ani top mai ni tin chu tia poi khoina lo lar ta te mi puin an hlau ti te lo hriat chuan an mi sual pa chu phur pha sau mayang ti te po hlau thon omani ve tho boka thil ti thei riau ni in hriat na te midang chunga thu nei ta viau nia in hriat na ro pui ve riawa in ngai na te nei phanga poi dang khoile turin a chau chuak mayang ti a hlau thonom ve viau ani chuti mek lain evidence enfia how tak ziate ti sual chete point thila ti sukuk vek thei dan te chu mi zong hriat thiam chi nilowa mi pui mu thei tura lang tlang si an mu thiang lo lai thup then ngai bok si chu diang din mun khir re how tak zeta om chung chuan
nu chui tu te chuan nan tho ngai ani chutia enga motal shiat bel tuma thei to pan chualai chuan thulomom takan shele ta hlau mai poi khoina pakhata victim kut phuarna nan man bra ending na result kha haron chuaka an be seng ein mi pachi an muta hlau maya ti chuan chuta tang chuan DNA test tur anan la le ta result aron chuan nuin an database lama amil puinan zong le ngal char chara ti chuan le an be se deu an be se ngam chia silo churon thleng dik tatlat mai chuan mi zon chu Michael hedei karani ti an she theita he pa hi amma po voi tam takan lo man to nia an man chanero poi khoina lian tham tia soitura la om lo thung ruk case le case fasha te ni hloma jakedi nia wangin adam doi mamo thilti ni main alang hlomani Michael hi kumsom ni palimi chawala nia chutiang poi rap thlak takhan khoi tur chuan ala nau pang hle amai ro chu misual ni tur hian kumbitu kom lo mio wangin hepa po hi ruk ti vela tanga kai sangin Pawngsual le Tualthah hiala ching chho ta te po ani ve thei thowa chu tak chu nu chui tu de chuan an fin fi angai don ta ani chu ti rol chuan tuna an chui chua chan ber Pawngsual thua hian loin nam noi ngei po ni se Baron Street a meicha pakhat chunga thil thleng tele piali ni thina te khan amo phur tu ani kherangem ti po chu zo na lian takalani ve tho mai ti chuan le a chan chin an chui na tangin Peter kumsumriat pani mi hi a paisa lak saka tumna lama nam thluin a ruat li a phati te an shele ta zel maya chu piali ni chunga thil thleng nen khan ai nang viau mai atlang puin thil sual ti tu te hian atira thil te tham dewa bulchanin an chena chho ve zel thin ti te chu nu chui tu te hriat sania tun thila poi hian Michael hi poi khoi tu lo ni poin thil mak vakani to lovang tin chu mai la ni lo chewa a chan chen an chuina tangin Michael hada kar chu Baron Street a mecha pakhat be ni na hmuna khana om ve ni in alang le tatlat mai akut zia chu Baron Street crime scene a thisena nem kut thla von bana an hmunen khan anan en mila Halloween mille chia ani chuti ni chuan meche Pawngsual le kut thla case pania chuan ain nam noi nge nin alang ta piali ni tha thu boya ero ain nam noi na an la she thei mai lo thungani eng po ni se Michael chuman phot mai lo chuti tur dang omin alang talova ti chuan zingkar ma taka a che nei na kalin an vaman ta ani police station a shoi ngal nin nu suina lama an ho tu pa detective chief inspector Michael Freeman a po aron thleng phei ve ngala an mi manama mu chuan an case chui lai rap thak dan nen a han ngai toin he pa hi ni em doni munile atile de urum rumani Ahmel han en mai poin ala nau pang hle ti a hriata tin Ahmela danglam na eng maom lo Freeman a chuan mel bum ro deuh tak ku va Asian shua bong sa he mel tak mel perural ve deuh ang chi te lo be si ruk lain ami wa mu chu group assistant secretary mel type ang hi lo ni tlat maya chu tiang poi khoina rap thlaka in nam noi tur chuan rin harati viau ani chutia Pawngsual case pania mo phurtu nerin hlel manan ni ta ka chuan mi puite po chuan thove ta huai maya nun phung pa ngai an let le theidon ta ni in alang chuti lain pi ai lini chung te ta ne ro lom na tur lawang ri hle maya ama thattu manala nilova tunan misual man Michael hi ani ve nge ni ti fin fi na la la box silo chuwang chuan nu chui tu te tan chol veng thela nilova piali ni thattu rin lel midang an manani lo chuan Michael hedai kar chu aili ni thattu chu ni ti fin fiana an nei thoi ngai don ani ti chuan Michael che na in chu luk takadapan tumta aili ni case ne na in zom thei thil mu chu apoi mo viau don ti chuan search warrant an lak nuwa in chuan wa ching let ta chu ta le washing machine a chuan thi sen kai an mutanual mai amai ro chu annu anen dikna tangin Baron Street a victim thi sen khani ti an she theya pi aili ni thina ne na in zom na reng an lam chuak zo ta chuang lo ani Michael apo be sei lok ang ngein meche pani Pawngsual thu boya chuan engmain nam noina nei lo thu sein a phana save lea
a mela danglam na ei pom lo police ten evidence nei that to thun sil nuwa po konfi takin do tala soi thei tlat maya in chirna mo poiti na mo po pakhat ma nei lo ni in alang chutia thuan zo mek lai chuan thilmak angreng tak mai thleng le ta police station a chuan mi pakhati man mo takin aron tlan luta Michael kha in lakolem aron ti deuh thor maya nu chui tu den an lakol thun an shil chuan hei hi lo en teu ti pain do kana chuan athil khai chu aron da top maya nu chui tu den tunge ni ti te eng thil nge ron ken chu ni reng reng ti te anan hriat chuan an be se lo lam thil ani ta dai mai chu pa chuan mi sual dop mek Michael a chung khat nai alo nia Michael a thil ti chuan a thina ti rim ema wangin nu chuina pui thei be sein chu tiang chuan ron che hi lo ni athil ron khai chuan an en nak chuan kor pakhat le phekhok pakhat thisen kai luai mai hi lo nia uluk le zuala anan en chuan Nike Air Force number 10 chia lo ni le ta zel mai chuta zet chuan nu chui to de chu om zia shil fia shanan ngai lo chiang hle chu phekok chuat chuan an ena abun ne ve hle ti hriata a hnuai po chu lo ral nual to ba ka arang le hek de unian nuan te polo ma chu nu chui tu de du thu sam ani vele tlat mai dan naranin phekok thar hi chu an nia gain ang deuh thu ma se a hlui deuh to hi chuan phekok hnuai hian abun tuin thila ra wang tein khem le rang lai om thina chu tianga wang chuan hnek chu fingerprint luk zetin phekok dang laka adang lambik thina chu tak chu chik taka enin a hnek atangin a phekok hriat thei ani thina ni ti chuan Michael a phekok nia soi an ron da po chu rang takin laboratory lama an keng phei ngala Baron Street a crime scene a phekok nia kan hmu nen khan uluk mang tarain anan khai khin ta ani soita kangin a hnuai khem le rang lai te lo tam to boka har salo takin crime scene a phekok nia kha chu phekok hnuai thla ngei chu ni ti an fin fia thei ta ani ti chuan Michael Hardekar chu case pania Pawngsual le kutlak thu boy or tirin police ten an kol nget thei ta court po thleng se atan tal chua har sa ve viau toang pakhata victim bra hak lai akut phuarna na mana tak a DNA monia phat mara hardon tin case pakhat zok Baron Street ala thisen kai noin a fingerprint mudi boka tin a phekok nia kang chia muni boka wangin a chiang kek kok le boka ni amai ro chu a case serious bertur pi ailini tha thu boya chuan ring helte ma se ai nam noi nge ni ti fin fina turan la nei thei tlat lo mai pu free men ale ho te chu anan thu khom le ria khoilaya tak hian nge mai kan nei en kan nei em eng tin nge ma kan lak leang ti ten an soi khom le nak naka chuti an committee na chang chuan an mani chong kama thil in ang te changa chan chan duan chua an ti mai chu uluk le zola kalpui thain an sheta ti chuan case pathum in ang tak taka chuan ain an na lai piang khai khinin adang lam na lai te po anan chin chia ta zelani victim an thilo na case pania khan vodan thu mun mangin awawa min en mi asu min en chuan I shok shrui ka chatani mai ti na vau ve ni kha tin chu mi te pani vek chu number pakhata changa zani chiar tirin an chiar zo ma chuan hoi chua phan lo boka chumi chung chuan ain sa seng man ve ani chumi chin chu alain ang chia amai ro chu Baron Street a thil thlenga khan chong kam pakhat abel zau thung he ayarap thak po hian ka che to ti shero ti alo soi tel zewani kha chu chong kam khat chuan nu chui tu te benga ver tario maya hei ayarap thak ati chu pi ailini atha thua soina ni thengem ti chu zo na lian takalo ni ta ani chu anrin helna thar nen chuan detective chief inspector Michael Freeman chuan ailini ruang thalak chu ahan en non le ngat ngata mu mai kan nei ni lo motin en len na nen office hun pa ngai mai po du tok lovin ain thiar lai te a Geronimo ngai thak pa te le thil dang ti lai poin ruang thalak mu shom zet mai chu a en chet renga ti chuan chu tiang ngor lutuk tak maya bi ta ka chuan thil poimo taka mu chuak tarup mai en len na manga uluk taka han en chuan
pi aili ni mit chu zai chiat ang riau hian a hria mani ringotangai dan siam chu tha tilovin a thian pa detective inspector Martin Jeff chu han entir vea ani po chuan rin hlela nena enalo ni tabok nen amit mu chu zai chiat ni tlat hian a hre taboka a mel mai hliam na sat ema wangin a ma an lo mu mai deuh po kha a om ve viau tho mai ti chuan pi aili ni chung te bula chuan tlan ngalin ruang chu en dik thatan vadil le ta top maya van nei thlak takin an ni po chuan thilom zian hriat chuan an lo rem ti ve maya ti chuan ailin ruang chu voi ni nan an en dik le ta an rin ang ngein amit mu chu amit naute zona tak chem te hriam le sin taka zayani ti an fin fia theita chu tianga amita zai khera chan tur po nu chui de tan chuan ngai ruata harasalo khop mai pi aili ni thattu po chuan misual kolmek michael chu ni ti an ring het bur to me sedang paniang tho khan pi aili ni po hi a mel en lo turin awawanga ma se ni chu benga lo thatok to lo bok nen lo thon nen a thil soi chu chiang theilovin a mel chu en ta lau maya misual chuan amit naute a tak chuan a zai ta sia mai niin an ngai ani a mai ro chu tiang chuan an thil ngai ruat dan le mu dan te chu in nerem thaviau ma se thil ni theile rin dan oi om tak ti vel chawala nia korta handin pui tur em chuan ala khal thatok chuang lo evidence fia fai fek fok lo nei to se chuan tuna mi hi bel chana na thakopang ti vel chawala ni tlat mai case dang pani chung changa mai kala chung thu rel hun la chu a ngai tial mai bok sia pi aili ni thi na thiam lo chantel ti ran du ni chuan chol manan ni lo muang theian ni lo thu nei tu te hna po mai kala chu pi aili ni thattu nge ni ti fin fian na nei an tiam thu an thelu ta chu mi rwal chuan nu chuina hun tlem an nei bel thein be sein court ni tur chu ti khotlai set turin an ngen bok ani anin nga na lian ber pakhat chu a result la ron chuak lo deuh hleka chu result chu ron chuak se chuan chiang ve deuh kwar thein anin be sei ve bokani chu an thil nga chu mai kala te chung khat nai pakhatin phekhok ruala aronda koran endik na result kha ania chu kor lum nin samul puan chi khata siamania pi aili ni ruanga khan chu tiang chi puan mul kai tle man lo mu chuak to nge ni kha chu puan mulan mu chu tuna mai kala kor tang nge tla hi ni ti an ron fin fia thei lau chuan aili ni thina keisa po chuan tran chan thatok takan nei don ti na ani chu ko chu mai kala kor nge ni ti an lo fin fia to boka abial nuan komna ama present nge ni ti te Rochdale bazara dollar som pangai na lei ti te nen lamalo soi vek to tin mai kala sha chiang tu te an komna changin chu kor chu ngai na hlea doctor nan choi moti hial khopina hazing nin an soibok chu kor mul ngei mai chu pi aili ni ruang an mu chu ningem ti chu thodep depin an nak mek ani ti chuan chu la mul en dik na result chu ron chuak ta an base se angein aloin mille ta chia mai aste chuan man son vezela chu ti rualin tran chan nei thato viau ma se ai chiang zok turin in puan tir ngei anan tum le china an evidence nei thar mang chuan phat boi nom zia nei to lo thu shilin in puang mai turin mai kala chu anan ti thalea ma se ala chang ve tlat ain puan du boxi lo chuan korta han thleng chia se mai kala ukil te chuan tuema chu tiang kor ha chuan aili ni chu thatin a mula tla te pon ni ve thei thowa hetiang puan le mulang chi khovela sing chuang tak me om tin shemi lo ni na lang don riau tin chanan lo khove don ti pon shet sania chuwang chuan nging lo tur an chan chan lo do le tur thil dang khong thacheng chong an lama mo ani ti chuan ngai dan dang an nei le ta mai kala phekhok niak chu aili ni maya ra na thla nen khan khai khin dan omangem ti lama ril ruan an sorbing le ta chu an ti theia mai kala phekhok thla nge ni ti an fin fia thea ni ngat chuan central zela thon liam ani to mai chumi fin fia tur chuan an mani pui thei ber turan ngai guys hospital london department of forensic medicine an phekhok thla le aili ni maya ra na nu thalak chu kengin anin tir phele ta
chulai huna chief scientific officer na thoklai director mai na chuan National Injuries Database an ti mai chu lo duang chuaka chu thil chu tira chuan thil zirna teaching aid ta na ti ania ma se lo changtlun zel ta kha chuan nu chuina konga man tangkai ni zui ta zelani ani hi forensic imaging scientist ania kumsom ni zet chu mihring taksa hliam dan le thalaka lan dan te zir chiang hun lo mang to ania a database siam thara po chuan mihring taksa hliam chi sang thalak chiar sen lo urukavel tur hi an lo vom khom to a chemte chi sang in hliam a thlen dan te silai mu chi sang nu ma hriat thei dan ti te taltuma mi vuaka dan tiang reng te vuna belkang thei dan chi sang ti te le atam mai chungte chun lo khol khom rui to chung an da that zinga chuan tuna an va pan chan ber mihring vuna phekhok niak lan dan po hi thanem ve tok takan lo la khom to ani ruang le mihring taksa ra da nu mai nu chuina konga thil thar lo ni mi alova chuwang chuan azir pon lo zir chiang viau to pu director mai na chuan mi an thi to nuara na nu ma phei chu taksa thi sen kalvelom to lo wangin alang chiang du big ni in asoya peli ni maya ra na po chu anu loka thi sen kalvel top zui maya wangin alo lang chiang le ni chu tiang endik na tur bi ka duan computer software po an lo siam chuak le zela an thalak ken chuan an phora han en mai po chuan ra na nu ngei chu ni hi ti pain Nike phekok nia kan lo mo ati thei ngal maya he pairin ai na ron tlak don rio mai te po an ti ru ve sep to mai theni ti chuan pu derek chuan an special call of the way mang chuan ruanga phekok thla chu han song bolta mitlonga fialo te po chu aron fia chota zel mai du to ka ti chen nuwa lekha han print chuaka chumi chunga chuan Michael a phekok niak paper lang tlang thei chian print chu da lein an han buk thua ti chuan le mimol bertan po hai rol lo khopin chu phekok nu ma ngei chu ni ti a chiang ta kwar mai tin a thla tang chuan phekok ker tui lama ra ni ti po a hriat thei hial ani ti chuan Rochdale lama an thian te an chanchin lo ngai chang reng tu te chu telephone in an mason na chuan an hril ve ngala lom taka an au dur ri po telefona chuan a hriat thei nge ani a mai ro chu ti khopa evidence a khal thato chung po chuan Michael Hardekar chu alain puang du hau lo mai chu ti ni chuan court kal phung pa ngai in khina evidence manga nena an chana chul don ti na nia chu tinga ta na poimo ber chu victim te thu soile thu she tu te thu le hla ani thin amai ro chu victim dam chuak pani e tan chuan an chunga thil thleng rap thlak tak mai chung chang han soi chuate boruak rit tak han ton le te chu sheomin a harasal le dona an ma ni na sataka kutlo thlak to tu a thuanga au kilten thei top choin chai boyen tumboke monianga chu tiang boruak vel han ton le chu victim te tan thil chak om lo top ani thin ti chuan Manchester Crown Court a Michael Hardekar chu poi khoina chi thuma thu boy som pakhat lai nein a chung chang thu ngai to anita a kutuar tu te lam tang ukil chu Alistair Webster ania an victim pakhat PA ni chu afanu te zirtir tu hlui ani nge Alistair chuan kumsom ni chung ukil na tho to chunga a case khoi poimo berzinga mi ni thu soin chak ngei atum ru lea chu khe chu van tlang hre talo ni to bok nen thutar lokhom tu lampo an ron thok chuak thahle nu chui tu tele prosecutor tan po ming that hluai thei ti sol chuan ming chiat viau the ni ve wangin bo ruwa ka sang vet le chu police te po chuan a hret chianga chuai ma chuan victim tele an chung tela ka mo phurna lian takanei ti ain hret chiang le zual tin nu chui tu ten case nge takan nei thei nan thei to pan chua to until chui chua le evidence an hai chua te chu chak pui ngei turin mo phurna lian takanei ti ain hret chiang viau bokani ti chuan victim dam chuak pani te po chu court a chuan kawan ni tangeya an tan harsa hle ma se huai sen takin an ma chona thatakin an ti turan len chuak thei chu nu chui tu tele ukil Alistair te chu an lom hle peli ni chung te po ko kim takin an ron tel theya
he tianga nu chui tu te le anu kil te le victim te ba ka an chung te thlengin tho ho na thata kan nei thei hi he case tingai nom tu zinga pakhatin soila kan soi sualom love chung te tol thi nuwa an ruang postmortem ringot po hi thil nuam ani mi alova chuti chunga an chung chang angia langana soila na na mun kota an tan an la ron kal trang thei chu fakan phu le ani ti chuan cholkar thum chung ro rel na chu kal puania nu chui tu ten an nan thok tha evidence an hai chuak tha an ukilin court ma pomom takena chop thiam boka tin victim tengein oi om le mi ne thei takin an thil ton an soi chuak thei boka Michael ukil te tan po phat marangai na omlo khopin an zim tot ani ber ti chuan thutu na siam turin jury te chu ananin ron khom ta dar kar thum le chan vetnuwa Michael harda kar chu athu buai zong ke som pakhat zeta chuan thiam lo an chan tir ta ani judge shem na tura puan chu chia chuan nu chui du tele victim lama tang zong te chu loma wangin an mit tuet langal zoi ani Michael zu thiam lo chan na ke sang a chuan a sang thawa shem na pek diat ania pakhat tan kum chu ti zati tanganga adang tan heti zat tin a shem na han puang diata a to pa tan reizong turbel khom chu atam vere mai khop mai September ni som pathum kum sang ni phat khan kum za somli paruk tang turin an shemta tlang nel fe na tham chu ni veang tin chung zinga chuan aili ni tha thu boya po atlem bera kum som ni pani tal tang turati na te po atelani a shem na tur puan ni lai po chuan Michael chu ala dang lam ei chuang lova in thiam lo nai mo lau nai mo lung chiat nai mo eng ma atilang lo tin chu mai ni lovin a por ala chang zuya kort tola an shoi chu lai te chuan victim tele an chung te chu tong kam chetin rengin ala an khum borani piailin chung tele victim nang pani te tan chuan tuam dam na om tak to don lo ma se an tan lung oi thlak takin thutluk na siamania malam panin hring nun an chiar ve thei tawng chu nu chui tu te tan po ne na lomom takania anin pek na le ti tak zet na ra chu an ni le poi khoina tuar tu ten an seng ati thei ome Michael Hardekar hian kumsang ni pani khan parola chua deal ve chin dek ani ome a deal nei ni kum mei thla khan parol board chuan ngai toin an phal lo chiang hle tun din muna hi chuan van tlang ta na mi hlo om lu tu kala ni ri e tin chua chu soilo azalen de ozo ka mi tang te anom thein na lama da tur poin an recommend du lo ani ole ka ti zonga tun chum Geronimo crime kan ti chua thei te chu ni le ta tun chum kan case chu England lam te kan an shoot vele zoi nia ngai no min lo ti ngai po kan be sei comment section lama kan soi chhun zom le don nia in zawain tuk chua nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule